Hei buin chu middle school tlang lama kan hnatlanga hei upa chunga ni a kan chhang thil ei tur a chan mek a tihanin hnattlang te kan kal cheuh to a anu zahlunin thing a ron kevak thing tuah tur puma thuam ate kalama ei kan siamanga chan bulte ate chuan hei hi middle school ani a chawi-lung middle school government middle school hei hlui ve to lutuka a rei to wangin hei hi adin kum velte a inziak veka kian chuanin hei samu ate puram chan ate kan tam mai sarti ke ate rora te kan chok meka kan buai khop mai chuanin hei balu te rora te a om hnura chuanin he tilama hi uthara hnattlang boka khilam khi primary school khani a ma hena po atang khop mai kan tale don ya chuanin sorem ruwa tate kan tam mai middle school hi chei thatangai ve chan to a reilu lai to lutuka hei tlangwal bi ema khu tilama thang lam primary school thang lam atang son khan mual khan ya helai chang po ha kal thei thawa cement so lai na te hin thok na sa thei lutuka palur te omate apuding ato so sa chua so la sa puma engate hate he tiang ve han an lo siam to ku chan ke mate mistri ni a sa fi ke te he lam hi kal tha na ho kong ania hai lung len thla khop mai hei hi middle school kan kal na thin te kha nia ta tang hang kan zir chhuak ve nge ya hei he teacher te hau thut na staff on liang come on staff on liang chuanin heti lam hi a hnung lam kha ni a middle school hnung lam
Sa lama sen tiar na te am thina chan hei hi tui tanki ni em a ni tanki kan school hi hei lui ve to lu to ka hei hi zirtir tu te office room khanya chan nei kan nei rong bol na ta kwan vo in chu Kohhran hnatlang ka ha kan nei a school a chan ei rong kan bol mek ani hei hi kan nula fil hel sabok si nya en ki wa henin atang kai ringot meni ken Kohhran hatanga he a thok sok ve renga mi pa te ang he chen thok thi ma se ama ti tu ra chun om to ka se a mai lo ve khop mai kan ei puar deuh to a then thei cha